kumsang ni pariat khan Christian film pakhat Oversold chu ti chu ani in he film toite hian achang tunu Chrissy Moran iwangin nga event a hlo hle a achan chu puitling film somli chuang zet chang to kumsang ni paruka a pian thar atanga pathian rongbol tular tak ani wang ani December ni somni pani sanga zakwa samsari panga a piang Chrissy Morani chu ano panlai chuan Christian chung ko hlim tak ani thina apa chu pazaidam le fat do thiam tak ni in anu po Christian nutra an ko hranjai Paul member ania an fate po pathian thu mangin uluk takin anen kol thin kumso pakhat mi lek ani ilain Chrissy chu piang tharin no pangnung changmoi le ka thiam thei tak an ni a ma se kumsom pahni alo tlin chho kumsuan pa berin anung chang athlaka zuin a chin ta ka wangin an chung kwa chu shremhmun te nawa an cheng ta thut ani bera thian zu in mi akom thin te awanga zu in ching tanin karlowa zungol avei ta hiala nupui te kut thlaka in chung bungrua suwa samjong khera harui thina wangin an nu pa chu adin then tange nge ani Chrissy ite u naw chu apa bula omin rei tak chung chu an nu hmu le biak a phal sak lo le ngala nu tel lowa an khu sak ta ka chuan nu mo phur na sang sang rongbol in suk bazar kal le anaw boi pui chu Chrissy ikawa atla in ative the sham sham thina chu song aya mi cheno pangta na boi thlak ber mai chu apa zurui ron ho theilo zon ho ngai thin chu ani chu tiang boruak shom tak noya chuan Chrissy chu thahnem ngai takin an chung ko tan atong trai thina ma se atong trai na chanin om thei si lo chuti na kalain anula chuan reilo te a pasal dang anei zui le ngala anu bula chuan anom zok be sein Chrissy chu han om ve boka ma se a shomna azwal tol tol ani ber mai anu chu a pasal thar nen hlim takin anin koma Chrissy ero riruna le ko har reng rengin apindana atom chota atong taina chana a om hun ngak lel takin athir ngoi ngoya ma se channa reng aron thleng thei si lo nu le pa hmangai na thlak hlel tur nei lo tlerol ko har chuan hmangai tu dang zongin hlimna a hmu thei ang adap kwalta a nu le pa le pathian laka be sei nei to lo tan chuan poisak tur atlem tol tola kumsom pariat ani meu chuan fati tlak ngai hial khopin akal thui to ari ti chuan a graduate nuwa na sang sang thokin a khosa chho ve nok noka mangai tu mu be sein angai zong ta ta na engkim hlan phal thin ma se mangai tu dik atong thei si lo beidon nein a hual vel kara poisa tho chu angai box si tan chuan poisak tur atlem tol tola nu le pa mit mei ven tur nei lo ani boka kumsanga zakwa somkwa pakwa atang khan pornography alu chil ta hiala a hna chu har film kur chunga tho chi ni hek lo le rui hlo nen cho polin Pornstar zinga hriat hlo le sum la lut nem pol tak ani phak ta hial ani ama pola website na in thlakhata dollar sing khat sanga hial la lut theima se a thin lung chuan hmangai tu dik aton hun ngak lel takin a clear thin ani a ezon na hmuna chuan ngai zon mai tur mi patam tak omma se ama ang boka nun ko har le rappel to anni hloma wangin tu ma chu hanbel tak tak tlak an om si lo nun ko har le hmangai tu mo ngoi ngoya om lain har sat namang an thlak tak an tok zui le ngala inti hlum hial du khopa abeidon na atang chuan rei tak abiak to lo pathian awin atap chuak ta hom maya ni hni hnuwa chuan abial pa nena tv show pakhata an kaltumin mi pakhat hian aron benol maya zamo film chang thin ani ti a hriat chuan pathian ni ringem ti a zotin hmangai tu dik a hriata besin anung anei ve theinan ati ti pui zui ngal tambol mol maya beidon na a khat to Chrissy tan chuan athu hriat chu ngai thlak anuam kher mai chumi tlaya lala chuan rei tak awa vo san to pathian hnena akir le ta ani kumruk chung zet pornography manga eilo zong to tan chuan khovel hnu chhona cross kong zo chu har satna paltlang tur alo tam hle mai a ezon na le angai zong kalsana ngaya anun hlui chu aza puyom ema wangin mizinga omte chu thi hre taka a hre changla atam a website la chu hun rei tak chunga tana contract alo siam to awangin pian tharata ka wanga ti top mai thei ani silova asum kholsa ahmang zawa atho turdang amu mai boxi lo awangin athil nei te shalin re thei takin akhosa ve nok noka tharau sual la chuan in thla dul lai nei ho lowin mu manglam thlengin abe chun zom zel boxi
mahse a biak pathian chu khawvel aina chak zawk ani tih hrirangin a vuan tlata kawhran bel tlatin harsatna hrang hrang a tawh te chu a rinna a ngheh zel theih nana pathian manrua a pawm thlap thin ani tichuan harsatna hrang hrang a pal tlang hnuah kumsang ni paruk October ni ruk atanga a chuah san tak pornography ngei mai chu a rong bawlna tur hmuna angain a luh chilh leh ngata ama ang boka pornography atanga chan chhuahna chang ve te nen huai taka pornography thatlo zia tlang au puin chu hmuna la awm mek ten hmangai tu tik an hriat theih nan hma an lata a tichuan tunah hian porn star te zinga chanchin thrahral tura din Treasures le Pink Cross Foundation ah te hlok na beisei ho lovin beisei na thar pe tu pathian chakna ringin a thok mek ani ka khovel hlui chu nu chon vek to maila harsat na min na thlen zui reng don ma se setana man ruate hi pathian chuan thil tha ata na mang thei ani ti ka hria ka tumber chu kanun hlui chetak hi midang te khai chu anana manga harsana tok ve mek te hnena an harsat na an hne thei ani ti hriat tir ani mitam takte chu mang an na le lung ngei na an tor mek atanga chuang ngei na hrelo an om ke ngei po in siam that tuma ka be lai khan ngei tu na mu mal po nei theilo khopa ka boi chang om thin ma se pathian karin chan tlak chuan ke ma chak lo ma ila a chakna ringin engkim ka ti thei thin ani ati ani